Chukar thar tuk chu nuam le vek ule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Rinawmna hi a Pawimawh ber ti kan ngai thla le dona lalpanin kanin pol na tan kan lo hmang le theuh don nia thu puan bung hnih chang som thu hi lo ngai thla ila thi thlengin Rinawmin lo omro ti chuan nunna lal lukhum ka peyang che lalpana thu mal som ro se amen thon thu pakhat an soi thina chu thon tu a chuan nula pakhat hian pasalatan sipaya neya a pasal chu in do na hmuna abodai maya ram hnoi khoi laia emo a thi ani ringin han zong thina an mu chuang lem lova mel maten an man thu eng man hrebok si lova chutiang chuan kumsom ni vel zet mai chu a chanchin hretur om lovin na bova fan la nei man lo awangin mi te chuanin ingak rei to lutuk adam to lovaniang I upat lutuk main pasal nei thuai ro ti in lo fui ve chen boka ma se ani chuan a pasal chu alo hole nge aring tlata rinom taka nga athanga atar thi thlengin anga ka angak chuak ta chung lova amai ro chu athi thlengin reilo te chu anei man tak a pasal chu angak tluan par maya Rinawm mani ring tu te hian lalpa that na kan soi thina Rinawm zia te kan soi thina hla a te po kan sa thina ni chulkar thar alo her chuaka mi chula bok bom te chu lalpa Rinawm zia fakfo tu te khan mani ta ang main an lo le mai theya mi sanga dila sumtam taksenga anda te chu an role mai thei boka mihring lam hi kan Rinawm hlei thei thin lo ani hi tunlai kan ram politics te po hi in rin hlel na thom ana ema chutiang ang chu ani zel maya mihring te hianin Rinawm hi kan harsat maya kan Rinawm hlei thei lo thin ani hi heng zong zong hi abul pui ber chu dam chung lung kham na hian min ti boi lutukani ni tin kan ei khop cho kan dila kan tong trai thina ma se kan thin lung ero hi chuanin ni tin ei khop hi alung oi pui lova lung kham luata wangin du chin tok nei lovin adai pel pheng phung thina kan Rinawm rei thei lova kan tlin lo tak zetani mihlim thei te hi tuna tan le an tun hun ze la lung oi thei te an nitlang pui thina lung kham nga lutuk hian hlim lo na le nun ngui na te hrisel lo na te a thlen theya stress na sa tak te po min pe in kan nun phung na sa takin ati boin min ti chaw ngul thei thina ni chuwang chuan pathian thui min zirti rangin lung kham luat sot si lawa kan ngai to na kan hmang ha thina lung kham kan nga luata wangin Rinawm te a har thina ni chuwangin ring tu michak ber ni ain borsom te har save tak tak lalpata na Rinawm vetlat si nun het le tlo tak nei ni te hi athan om zoka chutiang ang chu vena hian kan din mun hi ni theu sela avandu lalpata na Rinawm vetlat nun het le tlo tak nei te hi atopa an ding chang le nge thina chuwangin kan kal chak theilo ani po in nung tol kher lovila ding kher lovila zoite te po in pen khat te malam kan pan chuan a thatho thowani thi thlengin lalpatan kan Rinawm na thu tiam te hlen turin wena hian ring tu nuna thil tam tak le thil ro pui tam tak ti ain atop thlenga lalpata na kan Rinawm tluana hi a Pawimawh berani chu vena hian kan nun kong Hruaitu a mangle ta ila lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong tryang
lalpa chungnung ber min mangai tu tukina hian Rinawmna Pawimawh ber ti in I thucha kanan puang chuak le ta a kongai takin he thucha manghen imi te min pol zui le lalalpa vena hian itana Rinawm theilo ten itana Rinawmna thu tiam thar le a kan tiam thu te hlen chuak tura lalpa kan ngai tu na te athara kan man le theina turin le nangman tharawa min kai Hruaitu turin kan ngen che kan som thar le che ni Vawiina nangman engkim kan ti apia nga min ompuin min hruai la engkim kan ti apia hi emit muwa ilom tlak ani theina turin ichan puina le mal som na kan lalpai som mingin kan ti le amen lalpan mal som theu cheu ro se nile nom le vek ole